Mr. Wheelchair Official Channel la tangina ni e kan lo hriat danin a voin jun ni som sang ni som ni pathum khan a in khuwa ke fang veng la ya truck accident nin kan lo hria khonga in thil thlen dan I hriat ang kim chang deuh lekin min hril thei angem ama sa in a rem chuan khotlanga ini na kha min hril la ti chuan in thil thlen dan kha min hril ngal mai don nia le alo umeo ole hi arzulian sanga kani a ke fang veng lai village council member kani ole chuan hey amasa in ke fang ko na tanga metaraza borvel metaraza chu na chuang de mai thea champhai rot lama chutianga hla chuan ni ke fang ko na tang khan te chu na mun hi mo chuan chandam spai pol ke fang kor hianin biakin thlang lama hemi kongpui ana hian sel support quarter tur lain kunte kan manga vuina chuan ber trip ber kan kaltir dona chumi lot tura kanin buat sai mek kong tanzonga for SK kanin din tir lai me kaniamo tun trip ba khi kan kal to don lo ne hey operator te pon kan zo man don si lama vung pai hi thatharin dam te om chuan kar le lama te kan chen zom don nia antia chungvel te chu kan hrila je chumi ka hril mek lai chuanin truck chu alu hi aron lang le aliam kha ka hmu dan chu ani deuh mai a kong pui tan zong khan SK chu kan din tir tu amo ani hi emi kon aizol tangaron so champhai lam pan tur hi ania driver ka biak mek la khan alu hi aron lang deuh zoka chuan accident zui chun mai ka hmu dana chuan mo ani chuanin truck kha mizo khalnge vai khalnge ti chuanin engphur nge ti lai kha a hriat them mizo khal ania champhai lam ami tur ania mo chini le tel phur ania ani chuanin a engwanga han che sual nge ani a hriat them khalai kha tlan chakwa nge motor lam chian lo wa nge motor dang ne na in site na lama helai hi straight hiam a har verio na lai oma chu kung lai chuan leivung pai tur chuan motor chu kan din tira kan leilai na vung pai tur chuan mo chu truck han tlan na tur kha chuanin bi alian tok lo deuh ani chu kong zim lai hi ni ve alu lam te chu aron dak chuak trep ani khata phur rit nen kong lo te deuh nen khan anung lam khanin enge kong thlang lama khan a uai le thadek tok ang khani deuh ber mai khalaya khan chumi khami wang rui wang engmo lampang po engma han mo pu bik tur engma po chuang lo wan duaina alo thleng tlang ani deuh tok mai ni hen ka hremei mo ani tak chu kan zia lo em ve ani chuanin truck khan meng zat nge chuang driver chuang ni chuanin metareng zat vel nge alum a hriat them ti chuan truck ate kha chena savio em alum he athui lem lova ke kong ajuk in azang thal zong hian om deuh top mayal alet deuh top ani mai kong atang khan mo chuan YMA bungro in adil cheveka chuan abula purua te vuk in te khami ansareb na in anti ang chi te kha adil chia bula apia chia chuan in om boka chu himta mo chuan athanga hian vuk in pima ve ni te vuk in a uma
chuan vok aum chiang aum zat hi ka hre chiang che lo khla khan mo maro chu pahnih hi thi ti ania chuan alian pakhat hi a him dama chuan driver hi pathian khongai na zara hiam na em atuar lo bok ani chuanin midang hanin hliam ten omem lem lo chu pathian zara van duaina a thlen mek lai hian pathian hum himna te pawh kan dong na sa te ka tiamo i abula khan nek te pawh kan omani khami leivung boipui tu te le driver ho te pawh khamo tiang chuan in rin lo thil kharon thleng ta thuta chumi ani mek lai chuan chu driver pawh na lovin midang pawh hliam le eng ma lovin kan oma alom kan tia driver hi ka ke bor hi chu tlem chuan nuam lo ve de a ul te pawh ni mai thei te chu tia mo pem engemaw te pawh anei lem lo pathian zara ani chuanin inna ti chiata kha some type enge khalai kha chong ni hi nia chui wai me in chu mo ati chiat chu ani chu azia lo hle mai ani chuanin van duina thlen hun kha daring zat bor vel nge ni anga hriat em daruk le achan ve bor vel hian yanga chia chu ka khelo chu tiang vel chu ani chu ka ring tailam daru zanun daruk le chan ve bor vel khani chu ani chu azia lo hle mai ani chuanin atop nan han sei bel duang chi te inei chuan khonga in min sei sakla ti chuanin kan du tok don nia han sei bel du chuan heng van duena an lo thlen hian chumi khami chu han ti te hi thil hi om thina amaro chu hilaya hi chuan van duena local ve mai ni hian kan hria chumi khami ti a han mo pu tur berlem po hi omin ka hrelova mo tin chumi pialama khotlang hruaitu oime te le ami puite he chiat to helaya motor accident ani ti hria a ruasu na setup kara mi khadizat mai chuble chila kan han pung khom te kha athamon thak alom katia tin chu mai ni lovin kan police lam kan ho tu te po ruasu na setup kara chanchin hrechiang turin rang mang khengin an ron thleng le alom katia tin ni china kan soito ang khan van duina khochunga kan to mek lai kara nun na hlo chante kan mi lawa pathian in kong le lama chuan na sa takin min hum him ni ten ka hria amo chuan lom thu pathian chunga te khotlang mi puya te le police te police lam kan ho tu te chunga te lom thu ka soi mol ni ti kha kan soi tel le ram ni se hun chep takara puzote inkom na hun thatak mai min lo siam saka ichunga kalom lu to ko ke po kalom me